thlir tu te chi bai le vek ule ole hei tuna kan hmu me khi Puich Villal Road ki ma so thing mun ani a helai hmuna hianin bek somsari borvel an ling ani tichuan an van duaya hei titok mai te ang an so thing mun hi a eng chuak vek to maya a thopon thlongam to lawa hnim ang angin an da a etia kan hmu ang hian a hmun po khu kan paldon lawani la eng lo light po khu a om ve zeu zewa paldar theini wangin ti hian lo lu tang hian kan en thok thok anga tichuan hei kan hmu ang hian heng hi pithiam nat na ni a vai hian bul hmur mo mur nat na atanga ron om kha ni ta a an lo chhum pum pui hian a om vek to ni a en kol hun lain an dam lova tho ngai boxia a ven na ka ngai boxia in dai bik lova chung te po chu an harsat na ani a tichuan a thayang chen chen a chuanin rogo tharti in an han kap ve a so thing atam lo reng reng ti khan rogo tharti kha an lo ko hmu ve a an ni pon a that ding in an hmang ve ni ma se so thing mun chu heti hi ani ta thawa dam doi te kan soi fo thina pakhatina that pui hi pakhat dangin a that pui kher lawani ti te po kha kan hriat angaya atlak na leilung ina azir lo chuan dam doi number 1 an ngai po hi engma ani lo ve thei tawani ti te kha kan soi do ti chuan anei tu pa hi han kom kan du viawa maro chu an so thing mun heti ang ani wa hianin ril ru down ve a chumi ni wang chuan hengla hi toite heti hian kan vlog zui don ani te kan hmu ang hian helai mun hi bek somsari don an lin na mun ani a soitak ang khan a tho hun lain a en kol hun lain chungku a dam lo na hawangin du angin man la thei lawa ti chuan hei an so thinga chuan heti hian natna dar chak deuh mai la om deuh mai so thing natna hlom pol taka kan soi thin pithiam natna khan a tlak ta ni a ka ngai na pon hre to lawa en kol ngai na pon hre to lawa da deuh top mai hi an ril ru to ni chung te chu an din mun ani a ti chuan helai lang lo mo la hian in om poka kan en chiang leng ti chuan hei helam amul le lama kan han kal le ta heng lai bor hi chu hetia kan hmu ang hian in ala hring tha ang renga akara ki chuanin atla zeu zewa chuti role ro chuan helai hi chu akal zui zel ani lo chuan a hing tura kan ngaya chuan hei kan hmu ang hian helai kan thlang loka mau na hung helai pakut mor helai borvel hi a eng hian a bona sakapa khung te khu aron dar zel lo tura kan ngaya an so thing hrim hrim hi chu hei a peng po tha a hei bi khatani a som panga vela peng ani ting te chu din mun ani a anei tu pa hi a down vek ani down na khop ani a chumi ni wang chuan so thing hrim hrim hi ak en kol hun a ven hun dik taka kan ven lo hi chuanin na sa tak hianin kan chan thei ani ti ta kha hi helai tang po hian a hriat thiam theia an ni hi so thing a hianin an van nei thina a thar pon thar hlok theia a thar pon thar tak thei ani soitak aha kumine ro chu an tum a fu chi lova a en kol hun lai takin dam lo na in atlak buka a huna hlawan thlau thei lawa a huna so thing an veng thei lawa chu an tur ta ni berian ka hria an khongai thak hle mai iti top te ang kan thorim ra seng tur mang om lo hetian ong vek hi chuanin ril ru te hi a down vek thei ani ti chuan hei helai a po hian om boka an mani so thing zel kha ni a henglai te po hianin akara henat lani heng te phei hi chu leichi kan pe a kan leichi pe ka tang khanin adar deuh mani chu an tia chu pal kha a hlom zia chu ithiam na lo dar to chuanin pal dar thei ni wangin pal lo hram a poimo a chu wang chuan i ana sat ma in a pai thei phei chon pai nge nge tur ani ti te kha kan soi du a an ni te hi chu pai don po ni se so thing mun pum pui deuh tho hian pai angai to a chu wang chuan heti da deuh top mai hi
ani tu pa khu chuanin a thlang ani an beidon zia kan the thiamanga en kol ngai na pon the to lova rogo tharti an manga so thing hi hemi ka man hianin ata mai lo reng ti khanin an lo ko mu ve ni an mani pon hi ti chuan a ko mu tu te kan vadem lam ni lovin helaya hi chuanin an that puisan lawani rogo tharti kha adang po han apply le don se angai na am to lo an pal dar vak dona happy thiam nat na hlom deuh mai dar chak deuh mai hi chu wang chuan heti hian a hnim hian om se hi a thazo kan rina wangin ti hian a hnim hian da a thlang ta ni kan ting ti chuan kan the thiamang chu wang chuan so thing mun lo nei ve thin te le nei mek te poina kan hriat nge tur chu so thing hi a ven huna hian ven sham i tum turani chu wang chuan anat na sat to chuan hei purut te so thing ang hian ven theilo khan hi om ve thei ani ven ngam om lo khop khan chumi ni wang chuan so thing reng hi a ven huna reng sham theila ti te kha hi kan thuron ve du hrim chewa anni po a hun taka khan veng thein veng man ni se chu tuna an so thing din mun ang em mi chu ani big don lawani ti role ro chuan mishing te hi van nei reng thei kan ni big lawa van doi ve thei tho te kan ni a chu ti anga ni awang chuanin an ni chunga po heti hian van doina atla ti lo thei kan ni lo bek som sari mun heti angan om chua vek mai hi chuanin na tho hi enge ma a hlok na le tangkai na le ti rum thei na tur khopani chu wang chuan kan so thing mun te alo hima e naka alo filim thei nan a hun taka veng thin tur khan kan in cha vele du ani ti chuanin hei he lamatang he kan an thlir le ta hei a en na sa je chu kan mu thiamem a pum pui hian a eng ani a hring lai han mu tur ei pom lo ni an khoi thla ka nia so thing bek som sari mun han eng vek mai chu ril ru down lo chu ti tur eng ma thil dang om lo chu wang chuan an ni po hi heti hian du tok se a eng hi top se hi a eng ang chun po khu a bula a troi ang zong in thok lo se ti kha kan du sak le ani soi ngai na po ka hrelo comment dan vak po ka thiam lo helaya hian e an ti lan ve hrim ka duwa e kan ti lang ve ni chu e bek som sari siam sa mun hi pithiam nat 19 na bo veka rogo tharti in an veng ve dewa maro chu rogo tharti khana chan lem lova an beidonga ti ngai na po hre to lawa anei tu pa tong kam takin hetia da tiu top mai lo hi chu ti dan po ka hre to love ati ani ti chuan he lai thlang dewa hianin purut te so thing mun thanga khan kan nauten so thing mun nei vele a anni so thing mun po hi hei chunglam atang hian kan zir chianga hmuna hi chu kan du chil lawanga pithiam na ve thau khani hei kan hmuang hian kara khona rol samaya helai ate helai thingding hringlai khulai hnoi ate chon helai ate a om deuh vekani helai a hian ti chon helai hmuna hianin mithiam te ron khanin an tenglo ve thawa rogo tharti bok khan manga ma se he rogo tharti hian a chan lo ani top maya chan ni se chu henat na hi adar lawang ti chuan rogo tharti an man ba ka khan sagalak jil khan mang ve boka ti chuan hei a result chu hetia kan hmuang hi ni mai ta soivak ngai loin kan hre thiamanga sagalak jil le rogo tharti kha chu helai zaw hi chuanin an that pui lem lawani ti kha kan soi du a ti chuan hei kan naw hluwa lo po hi pithiam nat na hen a bo na sakhop mai hei engte pithiam nat na vekani a en dani han en ula so thing hi a eng ti ringot ani la a en dan hi eng pup te eng dalup te hi khati angkha a omani a eng ro lampang te a kaw raw mo rala tanga en chuan a kaw raw po a eng muin kan mu vekani chu wang chuan
a en dan hi zir chen ve ngai ni chong khi ral le lama kan mu khi lai mul chak zo kan mu ki purut te so thing hun khan ya khi helai tang pon a eng ve kan ni ti chu a hriat thiam thei mai ome ti chuan kan soitak fo thin angin dam doi hi nge thaber po hriat thiam thei lawa a leilung tak na zir te po hi ni ve lo thei lawa chu ti ro le ro chuan in kan dam doi man te so thing mun nei reng reng ina kan hriat tur ka du chu kumina kan dam doi man kha kan dam puyem ti kha chin che ve tur ani akum le so thing kan ne lo tam le a kan dam doi man tha em kha kan thei ngil ta dam doi dang kan mang le dei thin chu wang chuan kumina helai hianin sagalak zil ka manga a tha hle mai na kuma po man tur ani kan ti ang chi kha chu chin che thin tur ani ti da kan soi du a ai po hi intinya venjui zele tumang o ka hrelawa e redomil gol te chon hin han ka vele se chu ka du pui khop maya chu ti role ro chon paldar thei ani wangin azau to ang reng sia an paldar wang ti chu ka hlau pui ang renga a hemi a so thing eng pal lo che hian a eng shula zel hian ding ta se redomil gol le du le insecticide e nachina kan soitak perfect super ang khan redomil ne kan han pol ta se han ka vele me se chu ka du pui khup mai a chan vele thei thawani helai a point hlo chi thanan manga a tha ve thau tura chon ka nga ya maro chu keima so thing mun ang em chuanin hi than seng klem lo than seng ve nul thawani a thalai hi chu tha khop maya a thalo lai hi chu thalo khop maya helai mol tha pe hi chu hei a bo na salut tuk kheng hi chu redomil gol le engemaw insecticide tha deuh pol se kap vele hrimhrim se chu ka du pui khop mai ti te kha video thui lo te in kan ron siam vele ani ti chon hei an so thing hi ama to ka ijona hri se la he ngai bo ri chu a teng te tha khop mai hei hei hi puma isanga so thing mun thang kha ni a mol khat ve kan ni an ni zawa hianin mi pathumin lawan neya ti chon helaya hianin pulua hianin siamsa hi bek som pani vel emmi o aling ve ni bek som pani huna len vekin alinga ti hian a thala hi chu la tha a ala hring thaveka amai ro chu soitak fo ang khan pithiamina atlak lai ro hi chu adar lawani chuan ti khuan mai tur angai la lo dar ta ni ero chuanin heng hi at ti chevek ton ni heng lai la hring po hi chumi ni wang chuan so thing hun lo nei ten a hun taka vena a hun taka en kolte pal hun le hun lo te so thing mun tho hun le hun lo te hi shit ve turani ti te kha kan soitel du ani ole tunrum kan video chu a thui ru tuk thei lawa hati kha ni phot mai sela video te kan hlok pui theina turang bera ron siam hi kan tumber ani a ti ro le ro chon tong kaw che tu to lo te che dik tok lo te kan lo nei pal thei chung laka chuan in mi hriat thiam na kha kan dil le chewa a thei ang zong zela min lo en rem tur le comment ate po du dan ngai dan thuron te po min han pe zel tur khan thin nung takin kan som chewa ti chon na china kan soi zoi kha lo chi thana manga ka ti kha hela hian oma ramfit ti hi hei an manga ni lo chi thana hi a thave thau tura chon ka nga ya ti chon kan soi tak fo wang khan hei ti hian ro tu hi kan khol mai thina ti hian du hun a hlo an kap thei ni ro tu khol hi a ol sam em a nachin han dam doi minga kan lam fu mai thin lawa perfect super hi hei luwa po hen lo mangani sagalak zil hi chu aman masak berani karinga rogo tharti mang masaberanga athalawanga sagalak zil hi mang le anga ti chuan athalawanga hi perfect super hi amang le nia ka ngai ka mu dan le karin dan chuan khu perfect super aman to nuwa a result ani mela adarangem dar lawangem ti khachu anei tupa akap tu ina ka laya din hun kha a en ania a shetura ngai ila ke ero chuan voina teng kan la ani maya a result te chu kan la tha chhozel tura ngai ta ila
yang po ni se perfect super kha chu azi karan nung ei thatu te ku ta atam lung troi tan te kha chuanin number 1 ani ati kha pu mangai sangan kan video masalama khan kei po in man zui katumani insecticide khan so thing mun ven katumani ti te kha kan soidu ani ole ti chuan tun rum kan video chu ti khana mor kan bok ta ni sela video danga kanin mule thawanga kan dam doi han soitele keima ni so thing mun kan experience nei te comment ate po khan han tar lang zela midang te kha han share dar zel tur khanin kan som tak meu chewani in zawa in mang tha vek ule